Bharat ke teen pradesh aise hain, Mizoram state. Tunhnai lawkah khan video pakhat hi a darhin a viral chiam a, chu thil chu sipai lal tak mai Lieutenant General Vikas Lakhera an hnam dang vai kan tih te ho hmaa a thusawi a ni. Amah hi tunah hian Assam Rifles Director General a ni a, an boss leh an lal ber a ni mek. A thusawi chu hei hi a ni. North East ah khian state hrang hrang an awm a, chung zinga pakhat chanchin chu kan hrilh ang che u. YouTube ah hian Traffic of Aizawl tih type in han zawng chhin mah teh u. An kawng te chu a chhuk chho in a zim hle tih i hmu ang. Motor lah chu a sang chuang chuang an tlan tho si a ni. Traffic tawt chang te chu awm ve fo mah se a tumah in lirthei horn an hmet vak vak ngai lo tih i hmu ang. Mahni hmasial takin a chep a chep karah inlehpelh phet an tum hek lo. Heta tanga kan zir chhuah tak chu khi Mizo khawtlang nun an society ah khian dawhtheihna leh discipline tha lutuk tak mai a awm a ni tih a lang a ni. Chung thil quality tha mi chu an neih tlat avangin Mizo te khawtlang nun khi a tha in a hrisel a ni. Nagaland leh Mizoram ah te khian nghah loh dawr an tih te hi a awm bawk. A man inziak zat kan en ang a, chu chu kan pay mai dawn a ni. Chutiang ang dawr chu New Delhi-a awm tur hian han suangtuah ve chhin ta ila, thil awm thei niin i hria em? Engtik hunah emaw chuan khilam state-ah te khian zinna hun remchang i la nei ve ngei ang a, in han thlen chho hunah chuan thil tha tam tak i han zir chhuak ve ngei ang. Lieutenant General Vikas hi a hnachelh mek hian a zir bawk a, North East state hrang hrang te hrechiang ber tu tur chu a ni e. Kumin kum tir lawk pawh khan CM Duhawma nen an lo in namaste tak e. Mizoram tlawhtu hrang hrang ten an thil tawn leh hriat an sawi chhuahna video te zawng khawmin kan channel ah hian i han tarlang leh dawn ang hmiang. Mizoram khual tha Malang Rajan Mizoram ngaihna em em tu chanchin chu May thla tawp lamah khan Durtlangah two wheeler in ka kal lawk a, ka haw lam chu vai pakhat innak bawr deuh mai hian min lo phar ding a, ka lo chuang ve thei ngem a ti a ni. Hnahthil atanga rawn thleng hlim hlawl a thlenna tur lei tan hnaia awm a zawng mek a lo ni. Amah hi Bihar lam mi a ni a, Delhi University atanga graduate chhuak a ni. Hitchhiker kan tih ang chi, sum seng mang lova zin thin, lirthei te lo phar dinga man chawi lova thui tak tak zin thin ang hi a lo ni. Miten an ina an thlen tir chuan riahna tur in an nei a, thlengtu an hmu lo a nih erawh chuan puan in kaiin pawnah an riak mai zel. Kan inbiak minute 30 vel chhung khan Mizoram chhunga a thil tawn leh hriat eng emaw zat a sawi hman a, Mizoram chhim lamah te a va zen kual hrep a lo ni. Mizote ngil neih zia leh mikhualte chunga an tha a tih zia te chu hahipin a sawi a. Tunge a nih pawh hre lo tu Mizo chhungkaw thenkhatin an thlen dan chanchin te chu phur tak hian a sawi hliam hliam mai a ni. March ni 13 a chapchar kut kan hman pawh khan Mizoramah hian a awm tawh a. Kan inhmuh ni kha thla hnih leh chanve vel Mizorama a chamna a ni tawh a ni. Kan inbiak lai khan video a la tih reng reng ka lo hre lo va, a video ka han en chuan a lo record vek a lo ni. Ka in selfie pui nghe nghe. Kar tawpah hian ka haw thlak ka ring tih thu sawi a, kan inmang tha ta a ni. Dam takin Bihar ramah thleng thla tawng chu tihna ka laiin YMA Day June ni 15 ah khan Mizo thuam inbelin a lo la lam vir zak zak mai. Haw chu hnai lo hle a ni. Kan inkawm laia Malang Rajan thusawi pakhat ka la hriat reng chu hei hi a ni. Theih ni se chu Mizoram ngei mai hi chen hlen nan ka duh a ti a ni. I tar hun a rawn chen nan em ni i tih ka han tih chuan ni lo ve tunah ka that lai ngei pawh hian tiin min chhang. Malang hian a ipte atangin Bible chhah tawk tak mai hi a rawn phawrh chhuak a. Kristian chu a inti chiah lo nang a, Bible te hi a lo chhiar nasa hle a lo ni. A video pakhatah chuan Hangi Lunglen tlanga cross bulah hian Kristian hla nalh leh nung tak Waymaker tih lai play in a sak pui a. He hla hi ka ngaihthlak apiangin ka thlarau nun a khawih thin. Isuan a hmangaih vek che u a ti a ni. You are here, moving in our midst. Our. worship you. I worship you. A sakhming Vijay, software developer, zinkuala vlog nuam ti em em tu ni bawk chu Japan rama a zin tum cancel meuhin Mizoramah a rawn zin ve a. A thil hmuh leh hriat te chu heti hian sarcastic deuhin a rawn sawi chhuak a ni. A thusawi let ling che hi a sawi tum tak tak chu an ni e. Ye jo log bolte hain North East boring hai, bilkul sahi North East bolte chu a boring miten an ti maw? An sawi dik lutuk tlat. Hei Mizoramah ninga ka lo cham ta a, a boring hi ka ti ngawih ngawih mai ni. Ka hnung leh sir vel te hian en ta ula. Lirthei za tam tak an tlan chur chur reng lai hian tumah hian an hawn hmeh ri kan tum lo nia. Hetiang ang hmun reh leh muang dapah hian enge ka ti ang? A tuamah lah chuan inlehpelh an tum lo va. Khawlaia inhnial emaw, insual buai chiam te lah an awm hek lo. Hetiang hmun zalen leh ral muang lutuka awm ngai lo ngang hi ka ni a, hetiang ang hmun pawh awm dan hi ka thiam ve lo a ni e. Kei chu Delhi leh Mumbai khawsa thin ka ni a, mi insual lai emaw, intibuai leh inhau buai nuai nuai ka hmuh loh chuan ka muhil thei thin lo. Hei, ka dinna hmun footpath ah te hian lirthei khalhtu tumah rawn tlan lawn ve an tum lo nia. Hetiang anga civic sense neih thatna hmunah hian engtin nge ka nun ve tak ang? Han hawi vel ila, tlang mawi leh thingkung tam tak hmuh tur a la awm a ni. Keini chuan kan tlang te hi kan rawt hniamin thingte lah chu kan kit hmiah hmiah mai zel a. Helai hmunah hi chuan chutianga tihna chang pawh an hre ve lo. Tlang chung sang takah te hian in an sa mai a, nature hi an veng him mai a ni. He ram han boring thin dan em em chu an dawr thenkhatah chuan thil lei han tum ila, dawr nghaktu han biak mai tu te hi an lo awm lo va, a man kan en a, kan pay ta vel mai thin a ni. Chutiang khawpa inrin tawkna ram chu a ni. Dosto main hu abhi Mizoram Aizawl. Vijay hian zan lamah Aizawl khawlai a fang vel a, Zana mite khawlai an tlem zia leh lirthei tlan an tam loh zia te a hmuhin mak a ti em em mai a, dawr inhawng reng reng pawh hmu hek lo. India ram khawpui zawng zawng zinga zan lam hun muang ber most peaceful night life ah a puang ta rup mai ni. Vijayan mak a tih leh deuh pakhat chu a hmei a pa a mahni duhthlan ngei nupui pasala Mizo ten an neih dan leh chhungten an thlan sak Arrange marriage, an duh loh pui nena inneihna a awm ve loh dan te a han hriat chuan a tan chuan thil danglam tak a ni leh a ni. What about you? You will do love marriage or arrange marriage? Love marriage of course! A video comment tu thenkhat chuan North East a ka lo piang lo kha chu aw an ti vawng vawng a, i video te hi lo viral chiam rawh se, India mi tam tak ten inzirna atana an lo hman nan an ti bawk a ni. Literally 100% love marriage jisko pure India mein pyar nahi mila usko yahan pakka mil jayega. Bangalore nula Mithili Mithili hian a video entute hnenah chuan Mizorama a tawn hriat te atangin thurawn a pe hlawm a. Hetiang hian India ram state hrang hranga mahni chauh a zin kual i la hlau deuh a nih chuan i bul tan nan Mizoramah hian han zin hmasa thawr mai teh. Ka sawi uar lutuk pawh a ni lo. He rama ka zin hnuah hian hun rei tak chhung ka lo hriat tawh ngai loh. Nun zalenna hi ka chhar a ni. Zalen taka kan chenna ina kan kal kual thei ang mai hian zan lamah pawh khawlaiah te ka vak kual ngam a ni. A chhan chu an zia hi a dang tlat. An mipa te hian mi an en ngawih ngawih lo va, mi tihbuai an tum lo va, mi chheihna tawngkam an chhak chhuak ngai hek lo. Mizo hmeichhia te chu mipa ang maiin khawi hmunah pawh an hnathawk lai hmuh tur a awm a. An zalen em em a ni, a ti. Comment tu nula pakhat hian, State heti zat zinga mahni chaw a zina ka tlawh ngam tur awm chhun a ni, tiin Mizoram chungchang tho hi a lo sawi ve a ni. Tum khat pawh Mithili hi bazar puiah lutin second hand a va thing ve a. An thawmhnaw thenkhat chu cheng sawm lek a nih thu a han hriat chuan tlawm hi a ti em em mai a. An vai chuan a tha vek hran lo va, quality tha deuh deuh erawh a tam mai, a ti a ni. Twitter lama follower sing tel neitu vai pakhat, India ram state zawng zawng tlawh kim vek tawhtu hian hetiang hian a tlawh te zinga kawng hrang hranga a ber nia a hriat te a thlang chhuak a. Chung te chu state fai ber, corrupt lo ber, civic sense nei tha ber leh mite lawm thiamna, hospitality, nei tha ber te an ni. Heng category hrang hrangah hian Mizoram hi a dah tel vek a ni. Corruption bikah chuan kan fihlim lo hle tih chu kan hre tlang theuh a. Nimahsela, Vairam hmun tam tak ai chuan kan la zia deuh rih te pawh a ni ang e. IG lama follow tu maktaduai khat leh chanve chuang nei Shena chuan video a rawn ti chhuak ve leh a. A video pakhatah chuan heti hian a sawi ni. In this state of India, everything we complain about does not exist. Mizoramah chuan kan state a awm thin, kan sawisel a, kan phun luai luaina thin tam tak te hi a awm ve lo. Lirtheiah te hian han chuang ila, tumah in horn an hmet vak vak ve ngai lo. Kawng kan han kan dawn te hian driver te chu zebra crossing hmaah an ding tak tak thin nia mawle. Kan state a ngaia kan neih tawh khawlaia bawlhhlawh awm nuai nuai te hi hmuh tur a awm ve lo. Nizanah pawh zanlai dar sawmpahniah khawlaiah ka kal e ka ti a, ka hlau miah lo. Ka thla hi muang em em mai ni. Pawimawh em em mai bawk chu mikhual te chungah hian that an chhuah hle a ni, a ti. Hmeichhe tlawhtute dang ang bawkin Mizo hmeichhiate dinhmun that zia a hmu a, zalen tak maia hna an thawk ve bawrh bawrh lai a hmuh te chuan a khawih em em a ni. Mizo hmeichhia te chuan dawr an nghak a, chawhmeh te an zuar a, bus conductor te pawh an ni mai a, petrol pump ah te thawkin a then te chu police an ni bawk, a ti a ni. Comment lam kan en chuan IAS service mek nu pakhat Nidhi Chaudhary hian heti hian a rawn sawi ve a ni. He video thusawi te hi a dik tih ka hria. Aizawl ah ni 21 zet ka cham tawh a, an boruak thianghlim zia te kha aw, a tehna AQI sawm hnuai lamah te a awm vah mai a ni. Thlai hrisel leh tui tak tak an nei a, tu lovah loud speaker an hmang ve vak vak ngai lo bawk. Ka cham chhung nitin mai kha mumang rama cheng ang mai hian ka inhre thin a ni, a ti. Comment dang kan han en chuan, Hetiang hmunah hian Delhi mite an luh ve phal suh u, ti hian awm a. A hnuai lawkah chuan, Helai hmun a him chhan chu Bihar mite awm loh vang a ni, ti an awm bawk. India state heti zat zinga mi tena fiamthu thawh nana an hman nasat ber mai chu Bihar khu a ni awm e. CM ropui lo tak Lalu Prasad avang vek kha a ni. I will try to translate myself in English please hear. Ha everybody is appreciating ki I have done a tremendous work. Vai pakhat pawh hi bazar puia a kal tumin a no duh em em a hmu hlauh mai. Cheng 350 in no paruk chu a lei ta a ni. He no hi yma no kan tih thir a siam ang hi a ni a. He mi hian a hmingah Unbreakable Kung Fu Cup, Che Theilo Kung Fu No tih a vuah a ni. Hetianga koh chan hi sawiin hmanah hetiang ang no hi Kung Fu film ah ka hmu tawh a ni, a ti. Kung Fu Cup. Kan kal zel hmain tlangval chhe lo tak mai Ruatfela Sailo hi i lo hmelhriat ve tawh ngai em? Enge ming? Chuan nangmah ming? Tamsa. Bondo nangmah ming? Oh. Mo? John. John. Chuan keimah ming Lalruatfela Shem. Lalruatfela Changte. Oh, ai Changte ni lo keimah Sailo. Oh. Aizawla lirthei khalhtute hawihhawmna avangin kan khawpui hi Silent City tia koh a ni a, Aizawl hian hming thar a nei leh ta. Zan lamah Aizawl khawpui an han thlir vang vang a, light eng de nalh tak tlep tuar an han hmuh chuan lunghlu de sep sep hi a ang mang e an ti a. Diamond City tiin thenkhat chuan Aizawl hi an ko ta a ni. Chhun lamah Silent City, zan lamah Diamond City a nalh dawn viau mai. Okay, because Korean people we want to go to travel some country. Korean nupa hi an ram thlasik khawvawt tlan chhanin Mizoram an rawn thleng thla ve hlawl a, Mizo nu pakhatin kawmna tawi a lo nei a, an nu zawk chuan heti hian a sawi vel a, He hmuna kan rawn zin har chan pakhat chu Mizoram hi a awm tih kan hre ngai lo hrim hrim a tin ni. Kan hriat chu Delhi, Mumbai, Kolkata tih vel te a ni mai a, a ti a. Mizoram nuam a tih chhan te chu sawi zelin boruak te hi a thianghlim ka ti a, thlasik khua te hi a nuam tawk chiah a ni. Korea ram chu a vawt lutuk a, kan rawn tlan chhiat san a nih hi. Tin, chemical tel lo organic food a awm tha em em mai te hi nuam ka ti. Ram tam takah khan lo zin tawh thin a, Thailand, Malaysia, Philippines ah te ngei ngei pawh khian kan zin fo. Nimahsela, chung hmun buaithlak kan tihna chu sum sen tam a ngai em em mai a, an ram khi a expensive a ni. Mizoram erawh hi chu thil a tlawm a. A cheap in sum sen a tlem deuh a ti a ni. Ani hian a hnampui Korean te Mizoram tlawh ve tur hian a duhsak hle bawk. Two neighboring states, Mizoram and Tripura. Tripura nula hian an state a mang an pui hle a ni, heti hian a sawi a. Tripura leh Mizoram ram insi reng, state te leh tlangin a bomb vel kan ni. In anna hrang hrang kan nei nual. Nimahsela, traffic discipline ah te, nun dan mawi leh dik, civic sense nei that kawngah erawh kan va inang lo si em. Mizote chuan sorkar laipui hnen atangin traffic-a an chet that avangin special award te an dawng a. Khawlaia an chezia reng reng mai a mawi thin a ni. Kan khawpui Agartala te hian thlir ta ila, zebra crossing te hian awmzia an nei lo. Kawng han kan dawnin lirthei khalhtu ten dinna chang an hre ngai lo. Horn kan hmet ri vak vak ringawt mai a ni. Helam kawnga kan in an lohna hi a tam mah mah a hret a ni. Mizoram atang hian zir chhuah tur tha tak tak kan nei e, a ti a ni. And perhaps that's the lesson Tripura needs the most, that civic sense begins not with new roads or signals. So here is what happened to me in Aizawl. Khualzin dang nula Sivanji, ani a rawn zin chhung khan thil tam tak tawn leh hriat a nei a, Chung zinga pakhat chu han ta lang ta ila, midangte pawhin an sawi fo thin. Aizawl khawlaiah kawng kan dawn a, driver ten an lir thei an ti ding thin tih hmuhin amah ngeiin a han tawn ve tak hnuah chuan mak hi a ti hle mai ni. Vairam chu hetiang hi a ni. Kawng kan dawn chuan expert hle a ngai. Sap pahnih kawngkan tum pawh an che buai viau mai ni hi hei. Sivanji hian a rawn thlen tir chanchin chu heti hian a sawi leh a, Mizoramah hian hmelhriat pakhat mah ka nei lo va, ka rawn thleng chho ve thawr mai ni. Nula pakhat Noel hi ka tawng ta hlauh mai a, ani hian min mikhual a. Chawlhniah ani chuan min han chei vel a, biakinah a cousin te ho nen chuan ka inkhawm ve ta a. Tumah ka hriat lohna hmunah hetianga an chhungkaw member ang maia min lo mikhualtu hi ka tawng ang tih hi ka suangtuah phak lo thil a ni. Mizoram hi a boruak thianghlimna te, hmun mawi tak tak hmuh tur an awm te hi a ni ringawt lo. A mi chengte rilru thatna, mi an lawm thiamna te hi Mizoram ti sipisial tu chu a ni e, tiin a sawi. It's also about the people, their beautiful hearts that makes Mizoram even more special. Bhai ek gaadi kharab hui hai. Tum khat chu khawkar kawng an tlan tumin sumo pakhat hi a che hlauh a ni awm e. Tlawhtu pakhat chuan heti hian chu laia thil thleng vel chu a la kual a. Motor pakhat chhia avanga motor dang eng emaw zat dinga an pui liam liam a hmuh chuan mak a ti a. Ropui a ti a ni. The Spirit of North East tiin a comment a ni. You are you are giving treat. And your friend? Oh, oi. Aunty ne Call your friend, call your friend. Oh, okay. Bigida. Bigida. Aunty ja coffee हमको treat. Aizawl nu pakhat pawh hian tawhtu tlangval pahnih hi thingpui a lo khil lai a, an lawm dun hle mai. Hetiang thil te tham te te anga kan ngaih te pawh hi kan hming ti tha a, min ti thang mawitu an lo ni zel a lo ni e. Mihring nunah hian a tha lam aiin a tha lo lam hi a langsar hma duh viau zel mai. Heti lai hian keini Mizote leh kan ram Mizoram hi a la hming tha rih zel mai hi a lawmawm tak zet. Hnam dang tam tak te ngaiah chuan Mizoram hi lunghlu thuh ruk, tun hnua an hmuh chhuah thar ang mai a ni. A tha zawngin tan lak nan i hmang zel ang u. Ka tawng tam ta e, kei ka ngawi ang a, nangin i duh zawng te chu han sawi ve ta che. I'll be back.